August ni 27 kum 2026 ni nga ni a ni. Chibai vek ule. Tun tuma kan video ah chuan H ram dinpui mualthuamna tleirawl kum 15 tual thih chungchang ah khan kan video hmasa lamah te kan tarlan tawh ang khan Victim of Crime Compensation Committee lunglei lampang khan chhungte hnenah zangna dawm nan Crime Compensation cheng nuai ruk an hlan tur thu te kan rawn tar lang tawh a nih kha. Kan lo hre deuh theuh tawhin a rinawm a. Tichuan khalaia pawi khawihtu a puh neih kima leh deng a teng te kha court in an chung thu a la ti chhuak lo va, rel a la ni lo va. Tin, Police lam atang pawh hian charge sheet theh luh thawm a kha hriat tur a la awm lo a ni. Amaherawh chu hnuchhui hna te evidence te engkim a kha kan police lampang te hian an ti kal reng ang tih kha ring ila a tha awm e. Tun tumah erawh chuan hei mi tam takin Ezram Dinpuii thattu a puh teng te hi khaihlum ve ngei ni se tih hi mipui au hla leh kan duh dan a ni a, kan duh dan te pawh a ni deuh theuhin a rinawm a ni. Chulaiah chuan India ram danah hian khaihlum theihna dana hi engtiang chiah nge ni a, tin India ramah hian Mi eng ang te nge an lo khai hlum tawh? Mi tam tak an lo khai hlum tawh em? Nge, eng ang zat chiah nge India ram hian mi a lo tih hlum tawh? Tualthah chungchang leh pawngsual chungchangah hian tih te tun tumah hian kan rawn tar lang dawn a. Tichuan helaiah hian Denghmingthanga leh Lalneihkima teng te hi an chungthu hi court in a la rel ang a, tah hian khai hlum an ni ang em? Ni lo ang em? Nge dam chhung lung in tan tih kha hriat a la ni lo a ni. Tichuan tun tumah chuan Pu LR chhunga Senior Advocate thuziak inkhai hlum tura hremna inpek chungchang a hi kan rawn tar lang ang a. Tichuan a denga leh neia tengte hi khai hlum tura an chung thu rel a ni ve ngem tia kha he thuziak atang pawh hian ngaihdan te pawh kan siam theiin a rinawm a ni. Uluk takin ngaihthlak kan tum dawn nia. Khai hlum tura hremna pek chungchang hi LR chhunga Advocate kum 2015 khan Republic vengah Mizote chanchin a thulung chhiatthlak leh rapthlak tak mai a thleng a. Pu Sanglian Siama te chhungkua chu misual in luh chilhin mi panga ngawt mai a that a nih kha. Kha chanchin kha mitin min thawng a, Zoram mipuite kan thin a rim em em a nih kha. Veng neitu Republic veng pawhin tualthattu kha Khaihlum ve ngei an duh a, chu chu Zoram mipui duh dan pawh a ni. Chutih laiin Pu HTC Lalrinchhana, Additional District and Session Judge chuan damchhung tang turin a hrem ta zawk a ni. Kha thil thlen hnuah pawh khan a khat tawkin kan ramah hian tualthahna rapthlak tak tak leh rawva tak tak a thleng ta fo mai a. Mi neih it vang leh mipat hmeichhiatna rawngkai tualthahna a thlen rualin chutiang pawh ni chuang lo, suahsual vang hrim hrim pawhin a thleng fo mai. Mahni lawka tleirawl duhawm tak mai, Aids ram dinpui, kum 15 mualthuam nuat tleirawl thihna te kha a rapthlakin mitin min thawng a nih kha. Amah laichin hnai ngei maiin dimdawihna tel miah lovin an that tawp mai a nih kha. Hetianga rawng taka tualthattu hi mipui pawhin Kha khaihlum kan duh fur awm asin mawle. India danah hian tualthattu khaihlum death penalty pek a harsa zia hi kan suang tuah phak lo mai thei a ni. Thi tura hremna pe theitu chu Session Court an ni a. Session Court tih hian an hnuaia Additional Session Court a huam tel tih kan rilruah awm ta sela. Session Court hi criminal case A trial khawih theih court sang ber a ni a, ngaihtuah theih loh khawp a case sang a awm lo a ni ber mai. Special court ngaihtuah bik tura danin a ruahman a nih si loh chuan Session court rorelna chu a taka keng kawh tur chuan High Court in a pawmpui a ngai a, High Court in a pawmpui a nih pawhin Supreme Court ah ama sum sen ngai lo pawhin appeal theih a la ni ta fo a. Supreme Court Pawh chuan thi tura hremna chu lo nem ngheh pui pawh ni sela President of India hnenah ngaihdam a la dil leh thei a, chumi hnuah meuh chuan kum tam tak a lo liam tawh thin a ni. Khatiang case a kal lai khan lo khai hlum lo khai hlum ngawt theih a ni lo. Tichuan kum tam a lo liam hnuah chuan thi tura tih pawh mi thenkhat chu damchhung zel tan life imprisonment a thlak sak an ni leh mai thin a. Khaihlum tak tak chu tlem te an ni. Kan hriat tur chu damchhung zel tang tura tih te hi chi hnih ang deuh hian a kal leh a. Pakhatna chu damchhung tihah pawh thih hma zawng, which may extend to imprisonment for life, which shall mean imprisonment. for the remainder of that person nature life tih leh a pahnihna damchhung shall be punished with death or imprisonment for life tih tih a ni. Tualthat murder case hi a pahnihna zawkah hian a awm a, chutih laiin pawngsual rep leh kumtlinglo mipat hmeichhiatna hmanpuiah pawh hremna na ber chi ah chuan pakhatna hi hman tur a ni thung. A pahnihna zawk khi kum 25 velah chuan chhuah zalen mai theih an ni tawh a ni. Australia missionary Graham Stein-a te pafa thata motor nena haltu pawh kha kum 25 a tling tawh hnuah a chungchang state sorkarin a ngaihtuah duh loh avangin tunah hian Supreme Court chuan na takin a kar a, an ngaihtuah loh chuan anmahniin an ngaihtuah tur thu a sawi a ni. Pu Sangliansiama te chhungkua thattute chungchang ngaihtuahtu Pu HTC Lalrinchhana kha a lo fing thiam ngawt mai. Mipuite pawhin khaihlum tura an duh lai khan ani chuan damchhung tang turin a ti a, mahse pawisa a chawi tura kha a tam hle mai a, ka chiang ta chiah lova cheng nuaih 80 vel lai a niin ka hria, kha kha a pek theih loh chuan damchhung bakah kum 80 a tan belh dawn tihna a ni. Kan sawi tak ang khan Pu HTC Lalrinchhana khan khaihlum turin lo rel ta sela High Court, Supreme Court emaw Presidents of India pawhin damchhung tang turin lo thlak sak ta sela chuan kum 25 velah chuan a rawn chhuak heu mai dawn a ni. Mahse Pu HTC Lalrinchhana rorelna ah chuan kum 25 ah lo chhuah theih pawh ni se a chawi tur ai kha kum 80 a tan belh dawn tho tho tihna a ni. Fine pek theih loh avanga zel tan tir hi chu court sangin a ti danglam a nih loh chuan tih danglam thei tawh loh tluk a ni. Heng atang hian thi tur meuha inhrem harsat zia a chiang thei mai awm e tih a ni a, kha kha kan tarlan tak ang khan Pu LR chhunga Senior Advocate thuziak a ni. Umm, keini lo sawi ve ringawt a ni lo tih kha kan han sawi chiang a ni e. Min rawn mention ta vak hian awm thin a, umm kha kha kan senior Pu LR chhunga senior advocate thuziak a ni a, khang atang khan tun thuma tual thahna tual thihna rapthlak tak mai H Ramdinpuii thattute hi khaihlum turin an chung thu rel a ni angem tih chu court thu thu a ni a, sorkar lam thu thu tur a ni a, khang kan ngaihthlak atang te khan a engah khan nge hremna awrh sela Thlirtu mipuiten kan duh ve tih te pawh kha comment lamah la sawi zui tlang ila a tha bawk awm e tih te kha kan han sawi zui a ni. Enga pawh ni sela tun tum kan video te kan duh tawk anga thlirtu te inchungah lawmthu kan sawi a, hun hman nuam vek ule.